Ringtu kan ni tih kha kan thupui tur a ni dawn a ni. Khawvel an sakhua tam tak a awm a, kan hriat lar zual te kan hriat lem loh te pawh a sa tam a awm a. Chu karah chu Kristian te hi eng nge kan danglamna? Mizoram a piang i nih avanga Kristian ve mai em ni i nih? I nu leh pa Kristian an nih avang te, kan kohhran mi i nih avang chauh a Kristian em ni i nih? Enge Kristian kan nih hi sakhaw dang lakah a danglamna tih zahinah hian kan theih tawp in sawi chhuah kan tum dawn a, kan thupui tur kha ringtu kan ni tih a ni dawn a ni. Pathian thu hmun hnim i i lo chhiar ang. Chanchin tha Mathai ziak ka chhiar hmasa ang a, chumi zawh chuan Efesi ka chhiar leh dawn a ni. Mathaia pumkhat chang 22 leh chang 23na, Mathai pumkhat chang 22 leh chang 23na, Tin, Lalpan zawh leh ka ngaiteh nula thianghlim chu a rai ang a, Fapa a hring anga a hmingah Emmanuela an sa a. Emmanuela tih daih thupuiah ka vuah lek lek a, chuti khawp chuan keimah Emmanuela tih hming te hian a tla na hle a thu a sawi a. A hmingah Emmanuela an sa ang tia a sawi kha a lo thlen theihna turin chung zawng zawng chu a lo awm a ni. Immanuela chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Immanuela chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Efesi bunghnih chang riat atanga chang sawmna Kristian thalai pawlte kan inhlanna chang pawh hetah hian a tel a ni. Efesi bunghnih chang riat atanga chang sawmna. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni si a, nangmahni thawh chhuah a ni lo va, ka van chhiar uar thiam chak tak em? Nangmahni thawh chhuah a ni lo va, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan hman min sawm sak rawh se. Kumin kum tir khan January-ah pawh a thla tir lampang te kha a ni. Rangoon-ah Myanmar khawpui a nih chu rawngbawlna program avangin kum tirah ka han zin a. Motor-in kan vei kual nasa em em mai a, khawvel pum huak pawha an Buddhist biakin a nih chu an pagoda lian ber ber te kan tlan pela an kawk a, an chhuang em em mai a. A lo ropui tak zet zet a, an Buddhist pagoda te kha rangkachaka luan te an ni hem mai zel a. Kal lam leh haw lam a insul pel deuh em em mai a, khawvel huak pawh an biakin kha Buddhist sakhua chibai an bukna kha a lian tham em em mai a, an kawk a an chhuak a ni. Kan tlan ta zel a, kan meeting na tur hmun kan tlan thlen dawn tep khan motor min khalh sak tu chuan mi thil pakhat hi a kawk a, an Buddhist biakin tho emaw ka tih lai chuan saw saw ka pu, Ramhuai petute biakin a nih zawk a ti a. Ramhuai petu a ka ti a. Buddhist sakhaw petute pawh khan an ni ho kha chu ramhuai petu an la ti leh chhawm a nih chu. A thim tawh hle mai ka ti a. Aw ramhuai petute an nih zawk a ti a. An tam em ka tih chuan ka pu an tam lutuk. China ram atang te Thailand ram atang te an rawn kal ruih ruih mai a a ti a kan tlan phei ta zel a. Kha ramhmui bia an tih leh chhawm te chibai buk tur pawh khan lut leh chhuak an inkal pel luih luih mai a. Ka thinlung hi a rum tak zet zet a, he khawvel mihring te hian chhandamna hi kan pan zawk nasa tak em tih te ka ngaihtuah a. Buddhist sakhaw lo chhuahna te hi kan hriat em aw, then chuan in hre mai thei, thenkhat tan kan sawi teh ang. Gautama hi Hindu sakhaw zuitu a ni a. Hindu lal ropui tak pakhat fapa a ni. Nimahsela, chu Hindu sakhaw biak dan tluang tlang ringawtah chuan vanram a kai phak a inring tlat lo a ni, Gautama hian. Heti ngawt mai chuan thi pawh ni ila chatuan nun hi ka hlawh chhuak pha lo ang. Tin, Hindu sakhua chu a duh khawp tlat lo mai a, a pa lalin ropui leh a nihna zawng zawng chhuahsanin Gautama chuan, Engtinge vanram kai pha sakhua ka neih thei ang? Engtinge chatuan nun nei thei sakhua hi ka hmuh chhuah thei ang tih beiseiin a pa in ropui chhuahsanin a vak chhuak tawp mai a. Kum tam tak, thla tam tak a vei a vei mai a, amah duh khawp sakhua a hmu chhuak zo lo a ni. Chutia beidawng taka awm lai chuan thing pakhat hnuaia a thut lai chuan amah chu lo fing var ta, chhandamna kawng chu hre ta, vanram kai pha nun chu var pawh ta a inngai a, amah kha Gautama Buddha, Buddha tih chu lo fing var ta, hre chhuak ta, man thiam ta tihna a ni mai a. Tichuan he Buddhist sakhua hi a rawn chhuak ta a. Amah hnung zuitu tam tak te chuan he sakhua hi an zui a nih chuan an thih hunah engtikah emaw chuan vanram an la kal ang tih beiseiin ka mite ka hmuhah pawh lut leh chhuak intawk nasa tak khawpin chibai an buk a, vanram kal an duh a ni. A chhan chu mihring zawng zawng hi engtikah emaw chuan kan la thi dawn a ni tih hi ka inhre tlat a ni. He khawvela mi hausa leh mi ropui leh mi chak ber ber te pawh kum 80 liam rawh se, an chak laiin a phatsan a, mual an liam leh thin a. Nakinah chatuan ram an la pan dawn tih an hriat avangin chatuan nun hi mi tin hian kan zawng vek. A then chuan Buddhist sakhua an zawng a, mi thenkhat ve thung chuan Mosolman sakhua an zawng thung a ni. BA kan final kum khan Geography subject la ka ni a. Darjeeling-ah kan zin a, kan chawiina Musalman sakhaw bitu pakhat hi kan ei duhna kan ti ti ta a. Kan sakhaw pawh hi kan kal sual nasa hle mai a ti chu Muslim pachal chuan Jihad kan ti hi a ti a. Khawngaih takin kan pi leh pute miah ka thiam ula, thalai tan ka hlang zual deuh pawh ka zanina ka sermon hi a tira ka sawi ang khan. Jihad chu enge kan tih chuan mi an va thih chilh pawp mai ang chi, bomb te an ha a, mi sing an va kal a, an va thih chilh thuai hi jihad chu a ni a. Hei kan sakhua pawh hian Muslim pawh hian kan kalsual pui e a ti a lo. Jihad hian a tum tak tak chu mi dang va thih chilh, mi sual va thih chilh lampang ni lovin keimahnia sual lo tih hlum hi kan Quran in min zirtir dik tak chu a ni a, kan kalsual pui e a ti a ni. Mosolman sakhua pawhin a tum tak chu amah sual lo tihhlum a tum a, a thih hnuah vanram kai pha nun thianghlim neih a lo tum tho a nih chu mawle. Kan sawi kim vek hreng lo ang. Hindu sakhua kan tih te pawh hian engtikah emaw chuan an la thi dawn tih an hriat avangin chatuan nun an zawng nasa em em a. Kan kohhran pawn kan bei nasa ta rawh, Varanasi kan tih te khu khuan Hindu hmunpui a ni a. Ganga luiah nasa takin a inbual a, a thlalak en rawh u, internet ah han zawng teh u, a sang te an inbual a, engatinge an inbual kan tih chuan khang Ganga lui tui te khan an sualna chu a tlen fai an ring a, vanram kai pha nun hi sakhaw tinreng hian a zawng vek a ni. Hei tuaro an beih nasat zia hi yoga kan tih te pawh Mizoram ah a lar ve ta hle mai. Tunah hian an ching a, an rawn uar chho em em mai a. Yoga hian a thil tum tak te pawh hi an lehkhabu thianghlim tih an puan han en chuan a rawn lang chiang em em mai a. Hindu sakhaw ho rin danah chuan mi hi kan thil tiang zelin kan thih hnuah rorel sak kan ning a, kan piang nawn leh ang an ti a ni. Chu chu thalai ho hriatthiam theih dan turin reincarnation an ti a, thih hnua pian nawn lehna. I sual viau chuan i pian nawn leh hunah Rana te, Bawnga te, Kela te, chu ai i la sual phei chuan Khumfa ah te, a chhe hle mai ta rawh, i la sual viau phei chuan Khumfa ah te i piang ang an ti a, an hlau em em mai a. I fel deuh chu i pian nawn leh hunah mi tha deuh a i piang ang. Chu pian nawnna tawp thei lo atanga chhuah chu an duh a ni. Chatuan nun vanram kai pha piang nawn leh tawh lo tur nih hi an tum a, an zawng nasa em em mai a. Yoga kan tih hian a tum tak a chiu. A tirah ama taksa a control anga a thunun phawt anga i hrethiam em? Hmasawn zel ang, a thleng sang zel ang, a thleng sang zel ang. Nakinah chu a taksa mai ni loin a thinlung a thunun anga a thianghlim zel ang. A kal zel anga kal zel a nakinah chuan a thlarau pawh a thianghlim anga a lo thi a nih pawn pian nawn leh ngai tawh lo turin chatuan nun a nei anga vanram a kai ang tih an beiseina leh an inzirtirna kalkawng a ni. Mi thil tih ka va sawi chhiat sakna lampang ni lovin sakhua zawng zawng hian vanram kai dan tur kawng a zawng vek a, a inzirtir vek a, theih tawk a chhuah vek a ni tih hi kan sawi chhuah duh chu a ni a. Tuna ka sawi tak zawng zawng aia chatuan nun zawng nasa ni ka hriat chu Juda sakhua hi a ni. He sakhua hi tunlai chu ka vei khawp mai a, kan ramah Israel thlah kan ni an rawn tih te hi chu ka lo en a, kan hriat loh leh kan hmuh loh an dawng a niang te pawh ka ti a, ka en liam a. Nimahsela pawi ka ti em em chu Isua Krista pasala Juda sakhua lut tunhnaiah hian sawi tur ka hre zauh zauh mai a. A mawi lo ni chung lo chu maw? KTP hruaitu lawk tak ni tawh te pawh a Kristianna paih thla leh a Juda sakhua inpe mahnia ka hre tlat mai ni chu mawle. Juda sakhua, he sakhua hi tunlai Mizoramah pawhin a chak chho hle tih te pawn ka hria, kan lo bengvar deuh te pawh a tha mai thei. He sakhua in a tum chu vanram kai turin theihtawp chhuah turin a zirtir nasa em em mai a, kan Bible nen pawhin a inngheng hnai hle tih te rawh. Juda ho rin dan leh an Pathian thuah chuan dan an zawm tur, an tihhlawhtlin tur hi 614 vel a awm a ni. Juda sakhua chuan chung dan 614 chu an hau tak zia chu tihhlawhtlin tumin an dam chungin theihtawp an chhuah ngat ngat mai a, 614 chu. Chung vanram kal kawnga leihlawn dan 614 chu an hlen chhuak thei a nih chuan vanram an kai phah ang tih kha an rin dan a ni a. Chu chu tihhlawhtlin lo ngawt hlauhin Juda sakhuana chuan Pathian thu awih tumin, tihdik tumin theihtawp an chhuak tak meuh meuh a ni. Nimahsela, Jakoba bung hnih chang sawma kan hmuh dan chuan, He Pathian thu zawng zawng hi a zavai pawn min zawng vek mah se la, pakhat a tihsual si chuan a zavaiah thiam lo chang a ni tho a ti. Kan hrethiam em? Kan sawi nawn leh teh ang. He Pathian thu zawng zawng hi mi inzawm vek pawh ni se, pakhat a tihsual leh kauh si chuan a zavaiah thiam lo chang tho a ni. Dan 614 ah khan 613 chu ti hlawhtling pawh ni se, pakhat ah a tihsual chi chuan chhandamna chang pha a ni chuang lo, vanram kal pha a ni chuang lo tiin Jakoba kawng nih chang sawmah a rawn ziak a. Bible hian a sawi fiah hle, Mi zawng zawngin thil kan tisual vek tawh a, tumah hi Pathian ropuina chang pha kan awm lo. Mi fel tak reng kan awm lo, pakhat mah kan awm lo. Hindu sakhua i zui kher lo mai la, mihring i ni, mihring an ni, kan hriatthiam pui vek. He mihringah hi mi fel tak reng kan awm lo a, pakhat mah an awm lo a, Buddhist sakhua zuitute zingah pawh mi zawng zawngin thil an tisual vek bawk. Mosolman sakhua zuitute zingah pawh mi zawng zawngin thil an tisual vek tawh. Chuvang chu tumah hi Pathian ropuina chang pha kan awm lo va. Tumah hi chhandamna hlawh chhuak pha khawp a, mi fel hi he leilung hming sak zingah hian pakhat mah kan awm lo tih hi Bible-in a sawi a, mihring kan nih avangin keimahni pawn kan chiang hle a ni. Mi zawng zawngin thil kan tisual vek tawh, mi fel kan awm lo, pakhat mah kan awm lo. Tumahan Pathian ropuina kan chang pha lo. Hindu sakhua a hlawhchham, Buddhist sakhua a hlawhchham, Mosolman sakhua a hlawhchham, Judaism sakhua pawh a hlawhchham. Thil kan tisual tawh. Vanram hlawhchhuak phah reng reng mi fel famkim hi mihringah kan awm lo a ni. Chu mihringin a tih theih rual lo chu Pathian chuan ama Fapa kalna rawn tih hlawhtlin a tum ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihringin a tih theih loh chu a fapa kal tak a rawn tih hlawhin a tum a ni. Isua chu khawvelah a rawn tir a, tun kan inbuatsaih mek pawh hi Isua piancham lawm turin, lawm turin, lawm turin tunah hian ka inbuatsaih mek a. Isua chu mihringah a rawn chang a, Bible-ah kan hmu ta rawh. A hring chang chhung chuan he khawvela felna dan zawng zawng chu a rawn hlawh chhuak ta vek a. A rawn hlen famkim ta vek a, Bible in chiang takin min hrilh kha. He dan 114 hi a zavain Isua chuan a hlen chhuak a, a ti famkim a, sualna pakhat mah a nei lo a, a hlen chhuak famkim vek a. Chuvang chuan he leilunga hming sak zingah hian mi pakhat chiah chhandamna hlawh chhuak pha a awm a. Mi fel famkim pakhat chiah a awm a, chatuan nun thleng pha, vanram kai pha chu mi pakhat chiah a awm a, a hming chu Isua Krista hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel sakhaw dang hriatah ka va han sawi thiam chak tak em. Gautama'n a hlawh chhuak pha lo, Muhammeda'n a hlawh chhuak pha lo. Unaute u, Hindu sakhua zuitute pawn an hlawh chhuak pha lo. Mi fel pakhat chiah awm, thil ti sual lo pakhat chiah awm, felna dan zawng zawng zawh famkim thei pakhat chiah awm, vanram kai pha pakhat chiah awm, a hming chu Isua Krista a ni. Zaninah hian a kohhran neitute nge kan nih? Engvangin nge van a mi kai dawn? I fel vang a ni lo. Bible-ah kan hmu. Mi fel tak reng kan awm lo, pakhat mah kan awm lo. Unau mi zawng zawngin thil kan tisual vek tawh. Nimahsela engvangin nge van ram i kai dawn? I fel vang a ni lo va, thil tha i tih vang a ni lo va, mi fel chatuan nun hlawh pha. Vanram thleng pa mi pakhat Isua Krista ringtute chu kan ti ta a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Chu kan rinna chu kan thiam chakna Lalpa min pawm sak a. Chu kan rinna chu kan felna Lalpa min pawm sak a. Lalpa chu fak em rawh se. Thil tih vang a ni lo, chuti lo chuan mi la chhuang ta a ni. Rinna vang a ni. Rinna avangin thiam chak kan ni. He khawvel sakhaw dang zawng zawng chuan a thil tih hmanga chhandamna hlawh chhuah tum a ni. Nimahsela kan Pathian thu chuan thil tih vang a ni lo. Chuti lo chuan min a chhuang dah nge? Upa Thangmawi suala inkhawm rawn kal hi ka lo en thin a, ka thutna atangin hmuh a awl bawk a. Kebai chu chungin a rawn lut tuang tuang zel a, a taima hle mai tiraw. Nikum em ni an zai kha, a lu te pawh an zaina avang khan an nawr kawlh chung pawn inkhawm a thuh chu ngai lo va, lam a thuh chu ngai lo. Nimahsela eng engtin nge Upa Thangmawi sawi vanram a kai ang? A thil tha tih vang a tling zo lo. Amah aia thil tha tih hi Buddhist puithiam zingah an tam em mai. Upa Piangthara thil hi ka sawi mai thin a, helai kan rawn awm phei tirh pawn kan kohhran upa zingah chuan an chhuan ber pakhat a niin ka hria a, a hming pawh an sawi lar hle mai. Kan kohhran upa te hming leh hmel kan la hriat kir lo lai pawn a taimak zia te, Pathian leh kohhran tana theihtawp a chhuah zia leh miru leh minghet a nih zia te an sawi thin. Mahse a thil tih avang hian chhandamna hlawh chhuak phah a ni reng reng lo. Amah aia inpe hi Hindu puithiam zingah an tam em mai. Inhrethiam em? Amah aia inpe hi an tam lutuk. Sankaracharya an tih te pawh India ram hi Buddhist sakhaw in a awp hman tawh. Mahse he Sankaracharya an tih Hindu puithiam ngaihdan hi a ni lo. Nepal ram thleng Tibet ram an tih zawng zawng a fang a, Hindu sakhua thehdarh turin a pen chhuak leh a, Buddhist sakhua an ang chim a, Hindu sakhua India ram hi chantir tura rawn bei leh a ni. Kan inpek laia inpe hi an tam lutuk. Mahni a siaha rawn kan bawl a, camping kan nei kan hlim hle mai a. Ka mi hma khan Champhai District khua camping kan neih laiin Remmawia kan team Deputy Speaker hi an nuin a rawn bia a. Mahni a nupui a neih ve kha. An nu khan a rawn bia a, hei ka ruak lo tlat mai doctor in nau i pai min ti a rawn ti a. A lawm em em mai a, a khi reng mai a. Nupui nei ve min ti awt lek lek khawp in a nui reng mai. Kan kem a lut te ho an la ruih sual sual a, a nui reng mai a. A hlimawm viau aniang chu kan tia kan tawngtai pui ngawt a lawm thu te kan sawi a. Kan kal ta zel a, Siaha lampangah kan va kem leh a. Mahse an nu chuan thu thinthawng tak mai a rawn hrilh a. Ka pum chhunga naute hi doctor in a dik lo a ti a, vawiinah min an check sak a, min a enfiah sak leh ta a. I pum chhunga naute hi a lungphu kan hmu lo. Kar khat ka en chhin cheng a, lo tawngtai rawh u. Chutah chuan danglamna awm lo a nih chuan kan ti tla dawn nia tiin an nuin a rawn hrilh a. Khawvelah chuan an nuin mihringah chuan a bul awm tur a duh ber chu kan team Deputy Speaker kha a ni ang. I haw dawn em ka tih pawn ka haw rih lo vang hetah rawngbawlna kan nei lo a ti tlat mai a. Kar khat chhung theih tawpin kan tawngtai a, kar khat an vei hnuah chuan an nu chu hospital ah a va kal leh a. Doctor in an check chuan a lungphu mai chu sawi tawh lo, amah taksa hrim hrim hi a che tawh lo, kan ti tla lo thei lo an tih sak ta, an tih tlak sak ta a ni an naupai chu. Remawi inpek a hla sang viau kan tih pawh a ni mai thei. Nimahsela ka sawi tur chu khati khawpa a inpek avanga vanram kai tur hi a ni lo. Thil tha tih vang a ni lo, chuti lo chuan min a chhuang dah nge. Thil tha tih vang a ni lo. Kan KTP hruaitute min hrilh kan kohhran upa te zingah KTP hruaitu an nih lai pawn an nu a rai a, amah an a tawh ang reng si. KTP hnatlang a awm, inkhawm chu sawi loh hnatlang a awm. An nu chu rem takin mutna a siam sak a, ka va hlat a, haw takin ti khawpin kan kohhran upa te hi KTP hruaitu an nih lai inpe an ni tih te pawh an sawi. Khang zawng zawng kha ka paih thla e, ka ngai nei pe lampang a ni lo. Mihring thil tih hi chhan dang a hlawh chhuak phah an awm lo a. Kan inpek aiin Buddhist sakhaw ho hi an inpe fe zawk. An ei ser zia te ngaihtuah te coat pawn ha lo, phone thar tih te vel, motor tih vel an ti buai reng reng lo. Kawr orange rawng serthlum rawng an ha a, an lut zip kawlh a, ramhnuaiah an va kal hrang a, intithianghlim turin theihtawpin tang an la fan fan mai a. He theihtawpa ruahsur hnuaiah te harsatna kan tawk chung pawha ke kan pen avanga chhandam nei hlawh chhuak tur emaw kan inti tlat thin a. Nimahsela Bible-in min hrilh dan chuan thil tih vang a ni lo, chuti lo chuan miin a chhuang dan e. Chuvang chuan vanga mi kaina chhan tur chu i inpek vang a ni lo va, thawhlawm i thawh thin vang a ni lo va, harsatna tawk chung pawha rawngbawla i pen fan fan avanga vanga mi hlawh chhuak tur i ni lo va. Isua Krista mi fel ringtu i nih avangin chu i rinna chu Lalpa chuan i thiam channa a ruat sak che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thil tih vang a ni lo, chuti lo chuan min a chhuak ang. Rinna vang a ni. Ringtu te kan ni. He khawvel sakhaw dang zawng zawng chuan chhandamna hlawh chhuah tumin thil tha tih hmangin ke a pen mek a, i hrethiam em? Nimahsela keini chu kan thil tha tih vang ni lo, Isua Krista avangin chhandamna chu Lalpan min pe zawk a ni. Rinna vang a ni, ringtute kan ni. Chu mi fel Isua Krista ringtute kan ni a, kan rinna chu kan thiam channa Lalpan min lo puan sak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu kan rinna chu kan felna Lalpan min lo puan sak ta ni chu mawle! A va han ropui tak em! Nikum hmasa khan Aizawl dawr lian tak pakhatah hun serh hmang turin min sawm a, team pawn min sawm lo, keimah kha hun serh hmang mai turin min sawm a, eng nga ti teh reng emaw ni Remmawia hian vawiin chu ka lo kal ve duh a ti tlat mai. Ka ei tui deuh pah renga ei ve chak em maw dawn i, ka lo kal ve duh a ti a, chuti na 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 chu i rawn kal ve dawn e ka ti a, mahse an sawm kha chu keimah ka nia sai huai a ngai lo a, thusawi ve pawh ngai lo a, hun serh kha ka hmang mai dawn a, fair lo em em mai chu chu dawrah chuan thil a thleng a ni, kei kha chuan sawm ka nia thei tawp ka chhuah dawn a, an lawmman min pe nih pawn a awm a ni, an lawm a, lawmman min pe chuan a awm a ni. Ka bawm tur hun ka hman zawh min present tur hi bawm lian tak mai kan khup chen vel hi aniang chu an lo dah a, an tuam mawi a, langsar tak mai hian Frederick Lalrintika tih an ziak a, hun ka hman zawh a lawmman min pek tur a ni. Nimahsela chu dawra thil thleng han fair loh zia chu chu ka bawm bulah chiah chuan ka bawm ang tia chiah hi bawm pakhat an lo dah ve a, ka dah ang chiah chuan an tuam mawi ve bawk a. Chu bawmah chuan Lalremmawia tih an ziak ve a nih chu. A dik khi ka ti thei lo reng reng. Amah pawn dik a ti lo a niang chu kei chu ka hlawh chhuah te pawh nia lawmman te pawh nia awm a ni. A ni a rawn kal ve tak avang ngawt a buatsaih sak ve hi a dik hi ka ti thei lo. Kan pahnih hian kan va en a Lalremmawia tih kha amah chu ni ngei khan kan hre si. Tingtang pawh awm lo, zai pawi tur pawh awm lo, keyboard hmeh tur pawh awm lo. Khati nghawt mai alawm an lak ve kha amah khan inthlahrunna a rawn thleng ta a nih chu. Mi rawn hrilh ruah eng emaw tak ka lo ti ve teh ang. Enge tih tur awm ang ka ti a, e tih tur awm reng reng lo. Tingtang pawh awm lo a, i zai na tur engmah sound pawh an fit lo. Aw ruah i hre awm. Sawi tan chiah chiah awm eng emaw tak ka lo ti ve teh ang hi a ti a, aw rawh tih tur a vang lutuk ka ti a. A hnuah chuan ka ngaihtuah chhuak ta, tawngtai turin ka sawm mai ang che aw ka ti a, aw le a ti a. A tawngtai ve pangai kha upa mawn te ta tawngtai chen vel kha tawngtai mai tura ka ngai kha. An bei nasa khawp mai tiang em em a uluk leh a bei nat hi ka la hre ngai lo. A tawngtai satliah lo reng reng a, keimah ai nasa sa khan a rawn bei ta, a tawngtai na mai lo sawmna te kha a siam a. Thusawi leh tura ka ni bawk si, a then khan a ri vang ta mai a, va kal kual a kut nghat te khan a va tawngtai sak ta. Ka rilru tak hi chuan tul lo hi ka ti em em mai. Engtiang ka sawi duh taka chu kei chu ka lawmman ka hlawh chhuah a ni. Nimahsela tih vang ni miah lo, a tana kha thil lo awm ve ringawt avang khan Remmawia chuan kha dawr tan khan a theih tawk chhuah ve a chak a ni. I hre thiam em? Chhandamna hi kan hlawh chhuah a ni lo va, i inkhawm hnem em vang a ni lo va, pawisa i thawh nuam a i thawh tam vang a ni lo va, harsatna tawk chung pawh Lalpa tan ke i pen avanga chhandamna i hlawh chhuak tur i ni lo va, Unau duh tak i thil tih vang ni loin khawngaihna avanga chhandamna pek i nih avang hian Lalpa tan theihtawp kan chhuah zawk tur a ni. Lalpa tan theihtawpin kan pen a, Lalpa fak leh chawimawi turin a biakinah kan kal a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa tan thawhlawm kan thawh a, Lalpa tan ui reng reng kan nei ngai lo. Chuvang chuan ringtute chuan thil tha kan tihna chhan hi chhandamna kan hlawh chhuah nana tih kan ni lo va, chhandamna pek tawh kan nih avangin Lalpa tan thil tha kan ti a ni zawk. Thil tha tih atan Krista Isua chuan siam awmin amah kut chhuak kan nei. Chu thil tha tih chu kan awmna tura Lalpan min lo buatsaih lawk dawn a ni. I thil tha tih avanga chhandamna hlawh chhuak tur a ni lo. Chhandamna chu pek i nih avangin Lalpa tan i thei tawh chhuah rawh. Hei ai tam Lalpa tan la phen rawh. Hei ai tam Lalpa tan la thawk chhuak rawh. Hei ai nasa Lalpa tan thil la ti rawh. He khawvela sakhua leh Kristianna danglamna chu sakhua dang zawng zawng chuan chhandam an nih theihna turin thil tha an ti. Mahse keini Kristiante chuan chhandamna pek kan nih tawh avangin thil tha kan ti a ni zawk a ni. Lalpa chu fak ilo maw se? Chuvang chuan kan inkhawm harsatna kan tawh pawn Lalpa kan phatsan lo. He chhandamna ropui hi a hmu fiah apiang te Lalpa an lawm a, Lalpa tan tih ve an chak thin. A hmu fiah apiang te. Unau chhandamna hi a van hlu em, a van ropui tak em ta rawh. He khawvelah chuan eng ang pawn hausain, ropuiin khawsan nuam mah ila, tichhuna ka sawi ang khan kum a rawn vei dawn, a rawn liam dawn. Chumi hunah chuan kan khawvel ni hi a la kin dawn a ni tih hi tu pawn kan hria a. Khawvela boxer ropui Muhammad Ali kan tih te pawh a hun lai chuan tumah hnek thluk zawh lo khawpa mi chak a ni. YouTube ah in awm hmu ta em? An tar chhiat tawh hnu chuan Alzheimer a nei a, kal pawh kal nghet thei tawh lo pawh chuan mual a liam tawh. Engtikah emaw chuan kan khawvel ni hian a kin dawn. Tah chuan kan hausakna te, kan sum leh pai leh kan in leh lo te hian engmah tih theih a la nei lo dawn. He khawvel hi a pum pawn mai mai la, kan nun hi chang teh si la, eng nge hlawkna awm ang? Chuvang chuan he khawvela thil pawimawh ber chu kum 70 emaw kum 80 a liam hnuah hian khawiah nge kan kal dawn? Unau duh tak, chuta pawimawh ber mai chu Lalpan a khawiahna avanga Isua Krista avanga kan thih hnuah chatuan nun min pe aia hlu hi khawvel a awm lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu min a hmu fiah thiam chuan a lawm avangin lo thei lo a ngai lovin thuthlung thar a rawn tih kha min thil pek an pe ni pawn lo thei lo a ngai lovin pek lo thei lo a ngai lovin lawm takin pe rawh se. Buddhist sakhaw nen inang lo, Hindu sakhaw nen inang lo, i rawn inkhawm hi i vanram kai nan a ni lo. Lalpan chhandamna pek tawh che avangin lawm chungin Lalpa rawn bawl la, hlasa chungin a biakin thianghlim ah lo kal rawh. Thawhlawm te Pathian ram i pek a chhan te hi chhandam i hlawhchhuah nan a ni lo. I thawhchhuah leh i lei chhuah zawh loh, khawvel sakhaw i lei chhuah tum a nia, i lei chhuah zawh loh chu Isua'n a pek tak che avangin Lalpa tan i thei tawk thawk chhuak ve rawh, pen ve rawh. I theih leh a van tlem tak. Chu chu maw Kristian te kan danglamna chu? Heng kan thil tih zawng zawng hi kan chhandamna hlawhchhuahna tur emaw la ti hi kan awm thin. A ni lo, chhandam i nih tawh avangin Lalpa tan i pen a, lawm chungin Lalpa rawng i bawl a, hlasa chungin a bikin thim ni mai lo tal a, i bang kha Lalpa fakin a phar lo thei lo, i ke te kha Lalpa fakin a zuang lo thei lo, a chhan chu i thawh chhuah phak loh kha Lalpan a thawh chhuah sak che a, chu Isua Krista ringtu te kan nih avangin lawm a phar phar lo thei kan ni lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lawm a zai lo thei kan ni lo a, lawm a lam lo thei kan ni lo. I thawh chhuah phak lo a thawh chhuah sak che avangin ringtute chu kan lawm lo thei lo. Lalpa chu fak lo rawh se. Ringtute chu kan hlim lo thei lo. Min chhandamtu Lalpa kan fak lo thei lo. Chuvang chu Pathian fak avang phar tur te lawm tuah thleng tur te intur intur te hi chhandamna ropui zia a la hriatfiah loh vang niin ka hria. Kan Kohhran hian he chhandamna ropui hi hrefiah leh zual ila, unau duh tak, Lalpa fak a lam i har kan ti teuh lo. I thawh chhuah phak loh thawk chhuah saktute ringtu chu i lawm lo thei lo. I tih theih loh tih saktu che ringtu chuan Lalpa i fak lo thei lo. Lalpa fak a ban lo phar ve mai hi a har tawh deuh lo. He chhandamna ropui hi kan hrefiah tawk lo thin a. Mission field te kan kal te hian sawi a ngaihzia ka hmu thin a. Kan ramah ngei pawh hian he khawngaihna avanga chhandam kan ni, thil tih vang a ni lo, rinna vang a ni tih hi sawifiah thar leh hi a ngai ta niin ka hria. Covid boruak lian lai khan kan Kohhran mipui chuan i hriatsak kha thi ngamin ka na a, ICU ah ka mu ni. Tah khan ka thi hnai a ni. Hi ka hnaih a ni tih kha ka hre reng reng lo mai a, a lo hriat loh theih viau a nih chu. Doctor pali velin min hual thap mai a, Frederick Thuila sawi dawn, He hospital ah ngei pawn rawn ila bawl dawn te kha min ti a, ka rin dan chuan problem an la siam ang a, min la sawm dawn nia ngah te kha ka ti ve a. Ka nu hi lo va message a, in in te pawh lo inbuatsaih lo, eng pawh thleng thei kan ni tih te khan a lo va hrilh a, kei ka lo hrethiam reng reng lo mai. ICU ah kar khat vel ka mut hnuah ka chhuak leh ta, ward a ka insawn hnuah tukverh bul vela vai an duh tawk a hnathawk thei te kha ka en a, ka awt ngawih ngawih mai. Ka suken hniamna leh ka hmuhsitna lam ni loin khatiang em em a vai ka awh ṭung kha ka la hre ngai lo. An ni chu duh duhin an pen thei tih vel mai mai, an duh duhin ei thei tih te, tukverh ah chuan an lawn thei tih te kha ka awt em em. Hei ICU atanga chhuak hlim hlawl ka ni. Unau deuh kha tih hunah kha chuanin kan in te khuah hlu tawh reng reng lo. Kan sofa set te khuah hlu tawh lo. Kan motor te hian hlutna va han nei tawh lo chiang tak. Rawngbawltu ka nihna te hlutna pakhat mah a nei tawh lo ni chu a mak lutuk. Ka lo awh em em thin, mi in ang nei ve la ka tia ka lo awh thin, tawngtai ka lo vil thin, kan in te khu keimah hian hlutna a nei tawh lo a, kan thuthleng te khu min la daih mahse uina pakhat mah hi ka nei tawh lo. He khawvel thil hi a chuai tlat mai. Chutah chuan lawmna pakhat chiah ka la nei chu thi mah ila ka chhandamtu ka tawk dawn tih hriatna ka nei a. Unaute ka rawngbawlna te kha ka van chhawm lo chiang tak. Isua Krista vangin thi mai la, vanram ka kai dawn a ni, ka rinna vangin ringtu kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chauh mai chuan lawmna min pe a, chu chauh mai chuan thlamuanna min pe a, chuvang chuan Pathian thil pek hlu ber chu Isua Krista vanga chhandamna kan chan hi a ni. Mizoram ah ka piang a ka sei lian a hlutna hi ka lo la hrethiam tawk reng reng lo mai. Vawiin hi ni thawh chhuah phak lo chu Isua thawh chhuah sak che a, chumi ringtute chu i ni. Kan vela sang tam takin chhandamna thawh chhuah tumin Ganga lui an la inbual reng. Chhandamna thawh chhuah tumin theihtawp an la chhuah reng, an la zihlan reng. Unau duh tak vawiin ni hian nang chu Lalpa hian a khawngaihna avangin tunah hian chhandamna a pe che a. Chu chu hrethiam tawptu chuan chhandamtu chu engah nge i fak thei lo vang? Amah fak nan enga tinge ban phar harsa i tih le? Amah fak nan enga tinge Pathian tan thil pek te i tam i tih le? Engtin rawngbawl a pek chhuah te harsa i tih le? Vawiin chhandamna min pek lawm avangin ke kan pen zel tur a ni. Mi tam takin an sawi thil leh fiamthu tlanglawn pakhat chu vanram kal pawh hi a kan thleng chho a, thisen thisen tih kan zai kan zai ringawt ang a, zai peih loh chi tan phei chuan an nuam awm lo mang e tih te hi fiamthu awm thin a ni, i hre tawh thin em? A chatuan a thisen thisen han tih reng ringawt mai chu tih te hi i lo hre ve maw ka hre lo a, ka velah hian chu fiamthu chu a ri hnem em em mai a. Kei pawh ka ngaihtuah zai thiam lo mi ka nia, tingtang pawh perh thiam lo mi ka ni. Vanramah pawh chho ta ila kei pawhin maw ka ti nge maw tih te hi ka ngaihtuah thin a. Mahse tun hnuah hian Pathianin ka thil tawn kal tlangin min hrilhfiah ta niin ka hria. Kum 19 pakua khan USA ah crusade nei turin min sawm a. Chuan keini pawh kan kal ve mai kan ring a, Kolkata ah US Embassy ah US duhphalna visa dil turin kan kal a, ka inbuatsaih nasa hle mai, kan lehkha chin fel tur tam tak kan nei bawk a, US Embassy kan lut a, kan intlar ta a, ka huthur a, ka zam em em mai a, a hma ka lo hriatthiam lo lek lek chu min inkhawm an tan dawn te hian an huphur a, an khur dur dur te pulpit atang hian ka hmu thin a, aw inkhawm tan ringawt han huphur em em. Ama tan hun leh tam hun kan hmang dawn a tih te hian ngaini mi chung si lohin an huphurhna kha hrethiam lo rilru hi ka lo pu thin a ni. Pulpit a ka rilru suk thlek ka sawi hrim hrim a nih chu. Nimahsela mahni line lo chu a lo ni viau a niang. Visa interview tura ka pen kha ka tha hi a khur tlat mai a, ka zam em em mai a, Remmawia min biak te ka aw hi lawi rut mai a. A ni lah kha ngawi ve mai mai tur kha kha i aw lawi lo tia lawi nang ka tia lawi nang ka tiin aw pawh kha lawi lut vek tawh mai a keimah chu ka be tu tur ber ka ni si a a kan line lo bawk a niang chu ka ti a interview kha ka phurh tak zet zet a a interview na ah chuan kan va ding ve ta kan theih tawp chuan kan han insawi fiah ve leh kha kan pe lut a an tawng hmang atang chuanin min pawm dawn lo US duhphalna min pe dawn lo tih hi kan chiang ta em em mai a. Thil pakhat chiah ka lo sawi leh ka tia sawi rawh an tia. Min ring rawh. Kan lo kir leh em em ang rawngbawltu ka ni a, dawt ka sawi lo vang te kha ka ti a. Ka inthei tawh kha ka insawi ve a ni. Tah chuan USA luh phalna min pek lohna chhan kha lehkha mi rawn pek kir leh pah chuan a sawi ta. USA mite hian an rawn sawmna cheu lehkha hi a chak tawk lo kan ti. In invitation letter hi a strong kan ti lo. US kalpuina tham in lehkha hmuh hi a tling kan ti lo, an ti ta bawl mai a, sawi leh tur hi a vang em em mai a, a huphurh awm em em chhan chu Remmawia hian pawna min nghak tu te bulah US visa nen kan rawn lam chhuak ang hi ti kham la, pawnah khan min lo nghak khan awm bawk si, hetiang a lam chhuah in ring kha min an hnawl ang a, rilru hi a ngai em em mai a, kan hniam rawih rawih hian kan hria a, a lam chhuah chu sawi lo kan inbe chhuak ta reng reng lo mai. Kan hlim hmel pu lo lutuk kha pawn a min nghak tu ta bawk a, in hmu em tih kha min zawt nawm tawh lo in ka hria. Taxi in kan haw phei ta a, ngawi reng kan awm kan inpe tawh reng reng lo. Lam chhuah tum khatiang a han let leh kha chu hreuh deuh bawk a nia. Chutia taxi kan chuan lai chuan ka thinlungah he thil hi a rawn thleng ta. US rama lut tur pawn min sawmna lehkha kha a chak tawk a ngai a, a chak tawk loh chuan min luh tir a lo phal miah lo. Unau te u ka thinlung a he thu rawn thleng hi USA ai pawh ropui zawk van khawpui a kal tur hian Lalpan min sawmna hi a van strong, a van chak tawk em aw tih ka thinlung a rawn thleng a. A Fapa Isua Krista meuh chu khawvelah rawn kalin pen a ziah pawh ni lo, Amah thisen ngei chuan van khawpui ka luh theihna turin sawmna leh tha chu min rawn ziah sak a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Engtikah emaw chuan ka khawvel mi a la kin dawn, nakinah van kawt chhuakin ka la ding ve ngei ang. Vanram kawngkhar ka din hunah hian vanram vengtute chuan min lo dan pawh tum se, ka awm dan leh ka nihna chuan vanram lut ve turin phu lo mai la. Isua'n a thisena min sawmna lehkha chu ka hmuh tir ang a, keimah vang ni loin min sawmtu lehkha chu a strong avangin, a chak avangin chu thisen avang chuan van khawpui khi ka la lut ve ang. Mitthi ka kawr kawngkhar pawh min ngam ngai lo vang. Hallelujah Lalpa chu fak in awm rawh se. Chumi hunah chuan ka chhuan tur awm chhun chu ka rawngbâwl a ni tawh lo, ka fel vang a ni tawh lo, thisen, thisen tiin bâng lovin kan sawi ang. Hallelujah Lalpa chu fak in awm rawh se. Unau duh tak chu hla lo chu kan sak hi ka ring lo va. Keimah mi bawlhhlawh leh mi sual tan phei chuan chu hla lo chu sak tur ka neih hi ka ring lo a, chu hla lo chu chham tur ka neih hi ka ring lo a. Bang loin thisen thisen tiin kan zai a, vawiin nang leh kei hi ringtu kan ni. Thil tih vang a ni lo, ringtu kan ni. Rinna avanga thiam chang kan ni. Rinna avanga chhandamna chang tur kan ni. Rinna avanga mi fel a huat kan ni. Chu chhandamna ropui avang chuan Lalpa tan theihtawp na chhuah rawh. I pen chhuah i la tlem, i tih a la tlem em mai. Chungah chuan lo thei lo a ngai lovin lawm takin Lalpa tan hian a chhandamna ropui pek che avangin lo thawk chhuak rawh. Lo ti ve zel rawh, ban lo phah rawh, lo fak rawh, lo pen chhuak zel rawh. Ka unau duh tak, khati ngawt mai khan Lalpa chu a chhandam che. A tawp ka hnaih dawn, ka sawi rei lo ang. Mahse, chhandamna chang i si chu i va han thianghlim lo si em? Hei ka tel hram duh a ni. Churo, keimahni leh keimahni kan in en a, vanram kai tur hmuh hian kan inhmu lo nasa hlawm a ni. Ani pawh kai chu ka kai awm em mai te kan ti a. Churo, chuvang chuan chhandamna chang si chu i van a bawlhhlawh si em? I rilru sukhek te, i thil tih zawk zawk te. A van la thianghlim lo si em? Chu chu Lalpan a pawisa lo em ni? Pawisa teh reng mai. I la thianghlim lo a ni tih Lalpan a hriatsak che avangin vana a chhoh hnu khan amah ringtu te tan chuan he mi bawlhhlawh te hi kan lo thianghlim theihna turin van atang chuan min ti thianghlim turin Lalpa chuan a thlarau thianghlim chu kan hnenah a rawn tir ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvel sakhua nena kan danglamna a rawn lang leh ta. He khawvel sakhua dang zawng zawng chuan thianghlim tumin tan a la. Kan sawi ngal leh nge aw. He khawvel sakhua dang zawng zawng chuan thianghlim tumin tan a la. Nimahsela tunge maw intithianghlim thei hi awm leh ta rawh. Tunge maw mahni a sual awm i hneh thei awm le? Tlang takin ka sawi nih chu. Ka pian tir ata kei hi meizial vawi khat pawh ka hmu ila si lo ka ni. Pu vai ka la thial zeuh lo hrim hrim. Zu hi a hrim ka hria ni mai, ka lei hian a la tawp ngai lo. Ka fel hmel engtiang nimahsela ni lo. He ka thinlung bawlhhlawh zia keimah leh Pathian hi kan la han chiang tak em. Tunge maw amah sual awm i hneh thei le? Amah bawlhhlawh hi tunge maw ti mit thei awm le? Jihad hmang a tih mi an tum a, Musalman chuan Buddhist sakhaw betute chuan rambuai an va kal a, kawr cherthlum rawng hain an lu te pawh zit pawlhin intih thianghlim an tum a, Hindu sakhaw betute chuan Ganga lui an sualna silfai an tum a, tui zawng zawngin ka sualna a tlem thei lo. Ran tam tak thisenin min silfai zo hek lo. Vawinia hian intithianghlim thei lo rual kalkhawm kan ni. Chu i intihthianghlim theih loh avang chuan tithianghlim tur che in Lalpa chuan a thlarau thianghlim a pe che a ni. Intithianghlim ni lo, min tithianghlim turin thlarau thianghlim min pe a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Kan sawi nawn leh teh ang, intithianghlim thei lo te hi min tithianghlim turin Lalpana thlarau thianghlim min pe a ni. Thianghlimna, sual lianna nun min petu. Thlarau ah i awm chuan tisa chak i zawm dawn lo. Nang thianghlim thei lo kha tithianghlim tur che Lalpan i chhungah thlarau thianghlim a dah sak che a. Immanuela, Pathian chu kan hnenah a awm ta a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. A ti thianghlim dawn che. Speaker, Thlarau thianghlim chu ka nei lo em ni? Ka va la thianghlim si lo ve. Amah ringtute chhungah Lalpana thlarau chu pe tawh. Mahse kan van la thianghlim si lo ve. Nangmah thlarau thil emaw kha nangmah zalen tir rawh tiin kan thu ka khar duh a ni. Thlarau thil chu nangmah awm ti thianghlimtu tum che kha chu chu zalen tir rawh. Kan team a mi pakhat hian kan camp laiin kan thenawmpa chu inkhaihlum a tum a, an chhan hman a ti a. Engati nge inkhaihlum a tum ka tih chuan zui hmei a tum rei tawh khawp mai. A su nghei thei lo beidawng a ni ang ka ring a ti a. Aw, a nghei thei lo vang. Zu chu lo hming pawh ni se amah chakawmna sual emaw a awm dawn tho tho. Chuvang chu amah na hneh thei lo tih a hriat phawt a ngai a, a hneh thei lo hnehsaktu tur thlarau thilin chakna rin thiam a mamawh nih chu tiin ka hrilh a. Thlarau Thianghlim nangmah awm kha zalen tir rawh. Nangmah thlarau thilim a zalen a nih phawt chuan thlarauah i awm a nih chuan tisa chakna i zawm dawn lo a ni. Thlarau thilim nangmah khan a zalen a ngai. Thlarau Thianghlim hi Bible hian hriak nen te rawn tehkhin thin a, khawnvar tui tih Bible a nula thianghlim sawma kan hmuh te pawh kha tuna kan khawnvar tui ang pawrum hi a ni lo va, hriak tho a ni kha lai khawnvar tui kha. Hriak chu Thlarau Thianghlim sawina a ni. Nangmah hriak Thlarau Thianghlim kha a zalen i duh chuan hmun ruak i nei ngai, i inphal a ngai, i inhawn a ngai, rem i tih a ngai, Thlarau Thianghlim chu nangmah i lo lawm a ngai. I nei lo ka ti lo, i lawm em? I inphalh em? I inhawng em? Nangmah thlarau thil hmasa leh ni chu a ti thianghlim zel ang che. I inhawn a ngai. Elisa khan hriak a tihpun kha kan hria ang tiraw? Kha hriak kha a kang thei lo. Bel ruak zawkin a daih lo a ni. Thlarau thil reng reng chu a hnathawk a tawp thei lo. Hmun ruak a hmuhna a chhungkhat zel. Nangmah i inhawnna chin zelah thlarau thil chuan a chhungkhat zel ang che. Tichuan nangmah i tlawm anga nangmah i ral anga nangmah Krista chu a chawimawi zel ang. Nangmah i ni lo anga Krista chu nangmah a nung zel dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah i ni dawn lo, Krista nangmah a nung dawn, Thlarau Thianghlim Isua nangmah a chawimawi dawn. Kan ram piangthar te tuna ka vei ve em em chu hei hi a nia. Thahnem ka ngaih em em na pawh Isua anna kawngah kan thang lo hi pawi ka ti. Piangthar si, keimahni a thlarau thil hmasa leh lo chu a za leh na nih chuan a ni telin, a thla telin, a kum telin nangmah i ral anga nangmah Krista lang che lo. I nupui ten Isua ang tak pasal an nei ang. I pasal ten Isua ang tak nupui an nei ang. In inah Krista ang tak mi pakhat a cheng ve dawn tihna a ni. Nangmah thlarau thil hmasa ren chuan nangmah a thiat cheng a Krista nangmah a chawimawi zel dawn. Chu thlarau thil hmasa ren theihna chu lo inhawng rawh, lo inphal rawh. Hmun ruak a hmuhna thlarau thil chu a zalen zel. Lo inhawng rawh, lo inphal rawh. Nangmah Thlarau Thianghlim a zalen i duh tak zet zet a nih chuan i inphal a ngai. A man i pek ngam a ngai. Thlarau Thianghlim zalenna mi nih i duh chuan. He thu hi ka nun a khawih thin khawp mai. Ka vei em em chu Krista anna kawngah ringtute kan thang lo hi ka thil vei tak pakhat a nia. Ka sawi fiah thiam danin kan sawi teh ang. Nikum hmasa khan ka pu, ka pa pa hi Melriat khua sawn nia, a boral a. Ka pu ruang ka va kil a. Ka pu ni tih an khawtlang mipuiten an hriat tawh vang a niang. I pu nen in van inang em em khan ti sup sup mai. A hrangin min hmu se inang min ti kher ang em tih chu ka hre lo va, ka pu ni tih an hriat vanga sawi te pawh nih ka ring. Tlaiah ka pu te thenawmah chaw ei turin ka pa nen ka inzui phei a kan ti ti a. Nu huai laklawh hi chuan huai sen a nia, kan inzui phei lai kha nu pakhat huai zet mai kan hnungah mi rawn beng thuai mai a. Huai laklawh ho chuan huai na zet mai hian ui ha a rawn ti eng nge kan ti a, i pa nih i ang lutuk. In kal dan e nang vek a ti a, rilru lampangah chuan ang pawh nila pawi ka ti lo a, tisa zawn taka chhun kha chu ka chak lutuk kher lo a, tisa lampang takah chuan ka phur viau kher lo a ni, han chhun kher kha ka duh vak lo a, kan team te ho bulah ka sawi a, an sawi dik alawm, in ang lutuk in ban phar dan pawh i pa chiah chiah ti mai hi min ti chiah. Ka la pha zel a, tungkhat chu lu ka met alawm, ka lu min meh sak tupa hian ehe Frederick a van mak ve, i la naupan nen a ti a, enge a ka ti a, i chhip sam i tla hlauh mai a ti a, ka awi lo em mai ka ti a, a tla chiang lutuk thla ka la nge aw tia ka chhip lampang kha thla la ta a ni, min hmuh tir a, a lo sawi dik tak tak a, ka chhip hi a lo tla deuh tho a ni. Pawi ka ti em em a chu ka pa hi chalsam nei lo chi hi a ni, chalsam thui chi hi a nia, a hma lam zawng pawh kawlh ve vek chi a ni, ka pa kha ka chhun chho viau dawn mai khan ka hria, ka pa an ka ti sa zawnah chuan hriawm ka ti ka ti chu ka haw phei a ka pa bulah pa kum inzat i nih velin nge i sam hi a tlak tan ka ti a, tunah kum inzat chiah nge i nih kha tih ka sawi a, nangmah rual vel ka nih chin a ni ka hria a ti a. Ka tum miah loh khan ka pa a na khan ka thang lo thei lo a nih chu mawle. En deuh ka sawi duh tak a chu. Ka no seh lai te chuan pawn in ang phei chuan min tum se tu ber kha nge keimah tih hi ka mi zan apiang zing khan an hai viau mai thei. Mahse ka thang lian zel a, ni terin, thla terin, kum terin duh lo mai la min hringtu ka pa ka ang zel a nih chu. Vawiin piang thar kan tih te hi khawvel lakah kan thi a, Pathian lakah kan piang thar a ni. Fa nina thlarau thilim chu Lalpan i chhungah a pe che a, chu thlarau thilim chu a zalen a nih chuan Frederick Lalin tikah a ral zel ang a, min hringtu Krista anna kawngah a ni telin, a thla telin, a kum telin kan thang lian zel tur a ni. Piangthar ni si Isua anna kawnga thang lo hi kan ram ringtu tam ber an ni a. Anmahni ze chak leh ze chhia hmuh tur la tam em em mai te hi piangthar an ang thei lo va, Pathian fa an ang thei lo va, Pathian hrin an ang thei lo. Chuvang chuan Pathian fa tak, sawm ni lova fa tak i nih tlat avangin nangmah thlarau thil emaw kha lo zalen che a se, i mihring zia chu a ral ang a, Krista chu nangmah a nung zel dawn a ni. Chu thlarau thilem chuan nangmah Isua a chawimawi zel theihna turin lo inhawng rawh, lo inphal rawh. Hriak thil a dawng tur chuan kan nun hian a man kan pek ngam a ngai a ni ti hian thu ka tlip dawn a ni. Thlarau Thianghlim zalenna dawng tur chuan kan nunin a man kan pek ngam a ngai. Chhandamna chu rinna avanga a thlawhna kan hmu a ni. Thlarau Thianghlim zalenna mi ni tur chuan a man i pek ngam a ngai. Kan sawi nawn leh teh ang. A chhan dang hlimna hi kan tawp tur a ni lo va, kan hlim tur a ni. Mahse kan la zo lo, a la tawp lo. Chhan dangna chu a thlawn a ni. Mahse nangmah thlarau thil in zai tur chuan a man i pek ngam a ngai. A man i pek ngam a ngai. Thlarau thil emaw zalin i mihring duhna kha ṭhiah a nih theih a ngai. I tlawm ngam a ngai, i ral ngam a ngai, i inhawn ngam a ngai, i chang ngam a ngai. Pastor ropui tak pakhat lehkhabu ziah ka chhiar a, chawhma inkhawma thu ka sawi chu tih thlarau thil an chenchilh hi a nasa em em mai a. Isua kan tih pawh hian inkhawm hnenah thlarau thianghlim boruak hi a rawn khat thei a ti. Mipuite chu thlarau thianghlimna khawih a, mittui tlaiin, awm chungin, thing thliin Pathian hmaah ngaihdam an dil a. Kha inkhawmna khan thlarau thianghlimin min awmpui tak zet zet a ti. Chu pastor chuan chu rawng ka va bawhna chu ka nauin pasal a neihna khua hi a ni a, kum engmaw zat ka nau hi ka hmu tawh lo. An khua ka va crusade takah chuan Pathine tlaiah chaw ei turin ka naute chuan min sawm a, a ti. Inkhawm kan bang a, ka naute in lam chu ka pan a. Kum te rin hmu tawh lo chu inngai takin kan ti ti a, sawi tur pawh kan ngah khawp mai. Chaw kan ei dawn a chawi dawhkana ka thut lai tak chuan ka thinlungain thlarau thilim aw hi rawn thleng a ti. Ka fapa tawngtai rawh aw hi rawn thleng a ti. A hun lo hi kan ti khawp mai. Chaw ei turin dawhkan kan kil tawh. Thawhsana tawngtai leh kha a mawi lo. Ka nau pasal te leh an chhungkaw hmuh pawh ngawi lo. Ka thinlung hian thlarau thil em aw chu ka hnial char char mai a ti. Mahse a chhanna dang ka dawng tawh chuang lo. Ka hnial hmeh ah ka inngai hnial chu chaw chu ka ei tlang ta a ti a. A zanah chu Crusade-ah thu ka sawi leh ngawt mai chu mipui lah chu chawhma inkhawm boruak ka sih beisei nei sang em em mai. Kha thlarau thil em hnathawng tem leh chak an ai tam hian an kal a. Mahse kan ding leh thu kan sawi chu a hma awmpuitu ka nei ang kha ka nei ta miah lo mai a, chenchiltu ka nei ang kha ka nei ta miah lo mai a, ka inbuatsaihna ka sawi chhung pawh keimah hian rei ka ti em em mai a, ka sawi zauh a, inkhawm ban te chu mit chibai ang tih hlauhin a hnung atang hian ka chhuak ruah a ti. Ka hotel pindan kal lut chu khawngaih ka bawk thlawp mai. Pathian hi ka chhuah chak ta. Lalpa engati nge khatiang khan min ti ka ti a ka mittui hi a tla a, Pathian hi ka dem a ti. Rang tak mai thlarau thilim aw chu rawn thleng leh a, tawngtai rawh ka tih lai che khan i tawngtai duh lo a ni kha tih aw hi a rawn thleng ta a ti. Ka hnial leh ta chu thlarau thilim aw chu Lalpa a awm ang lo lutuk chawi dawhkanah ka thut tawh kha. Ka nau nen rei takin hmu tawh lo ka ni a, a bulah chawki pawh ka chak alawm tiin kan hnial kha thlarau thilim aw chu a rawn thleng leh a, ka fapa khang tak te kha alawm a man i pek tur a chu. Pathian hriat thian a leh thlarau thilim zalenna mi nih duh chuan a man i pek ngam a ngai. Chu aw chu rawn thleng ta a tih ni chu. Unau deuh ka tan pawh ka nunah hi ka la lut a. Thalai zingah Lalpa mi hman tih ka duh a, Frederick Larin ti ka ral a, Krista chu keimah a nun ka duh a nih chuan zu ka sawi lo, mipat hmeichhia te ka sawi lo, sum leh pai ka sawi lo, mite anga awm ve lo turin thlarau thilim zalen nan keimah ka inphal a ngai a, ka inhawn a ngai a, aman ka pek a ngai. Mizoramin mipui tam tak hi chu chhandamna chu an chang mahna, mahse leiah Isua hniak hnung an chhui lem lo. Krista anna kawngah an chhang lo. Anmahni kal takin Lalpa ropuina inphawng lem lo. Chuvang chuan nangmah Krista chu nung leh thil ni thei a, a rawn lan chhuah theih turin i nun khan a man i pe ngam zel a ngai. A man lo pe ngam rawh. Lalpa rawngbâwl tura ka nun ka lantir hian a man pek tih thu hian kei chu min khawih hmasa ber a. A man pek Comedian Search vanglai te khan a ni. Ka tawngtai hun bih a thlen chuan tawngtai turin ka chhuak mai zel. Heng te hi a man ka pek tur a ni ka ti zel a. Bible te ka bai hlan thin. Ka pek bik lo Bible chhiar te engtikah mah nuam ka ti tak tak ngai lo. Mahse a man ka pek a ngai. Ka inhawnna zelah thlarau khi lo a zalen zel dawn ka ti a. Kan kohhranah chuan kan sawi mai mai tiang. Chanchin tha buli Mathai, Marka, Luka zawng mai ka bai hat deuh vek zel. A dik thlap chuan ka sawi chhuak thei ang chu ka ti lo a har reng mai. Mahse a nihna bo lo chuan ka sawi thei thin. Khawvel anga ka inser khan a, a man ka pek ngamna zelah keimah thlarau thilimin hmun huak a nei zel. Va kai thin fapa ve mai, min hruai kil a kal thin, chawhmeh sual te pawn a rawn luh chhuak khat tak mai kha keimah thlarau thilim a zalen ta zel a, zalen Frederick Lalrindika thusawi ngaithla turin i rawn kal lo, Krista chu keimah awm a ni tiin hria a, Lalpa thlarau chuan min thlak danglam ta! Nang pawh thlak danglam thei che, a ti thianghlim thei che, sual kha a hnehsak thei che. Thianghlimna sual hnehna nun min pe tu a ni. Thlarauah kan awm chuan Krista fa ni awm ang takin kan thang lian thei. Krista anna kawngah hian kan thang zel thei. Kan ral zel a, Krista keimahni a rawn nung zel dawn. Chu thlarau thianghlim chu Lalpa hian nangmah khan a dahsak tawh che. A man lo ber. A man pek in a ni ke chu ka nun hi luh chilh thin, ka nun hi khawihna em em thin. Rawngbawlin kan pen chhuak. Lalpa aw, fiah tak mai Bible ka lo chhiar tawh keimah min rawn tih nun sak a. Mizoram ah hian thalai ka tan Baptist chu Johan angin Pathianin ka hmang dawn che tih aw hi a rawn thleng a. Kan kohhran ah hian ka sawi kher duh a ni. Veng dangah chuan ka sawi zeuh kan kohhran ah hian ka sawi chak tlat a. Baptist chu Johana khan Elisa thlarau chan ang kha a chelh a, ka lehkhabu ah pawh tawk lamah tlem ka ziak a tunhnai ka tih chhuah khan Elisa thlarau chan ang kha Baptist chu Johana chak a ni tih Bible ah kan hmu kha. Chu Baptist chu Johana chu Lalpa lam lian sial a kawng te tingil tu a ni. Chu thlarau ang hriat chu Lalpan ka thih duh che a, thalai dang zawk Pathian thlarau thil in hnathawh Mizoramah Pathian ram a thlen thin turin kawngte sial a lam lian tikir turin Lalpa hian Johan angin hriat ka thih dawn che tih Pathian aw hi kum 15 vel liam ta khan ka do a ni. Mahse Baptist chu Johana nun te en khan khawpuiah a khawsa lo a, thlalerah a khawsa a ni. Tlangval tuai tiang mai ka ni. Thaler a khawsak khi ka hu phur em em mai a. Thaler ram chu a reh. Pathian lo biak tur a awm lo. Khawpui ning khawng an hre lo. Nun khawhar ah, fian rial ah, thaler ram ro ah Pathian lo chu biak tur a awm lo. Nun kha tlangval tuai tir chuan ka zawh ngam bik lo. Mi te anga pangai taka rawngbâwl a kal ve pet pet mai kha khawpuia khawsak kha ka châk a ni. Ka ngawi reng. Aw pawh ka ti lo, ai pawh ka ti lo. Mahse rawngbâwlin kan pên lo thei lo. Mipui ten Pathian an beiseina ka hmuh chuan Lalpa hriat min thiam. Lalpa kei chuan a man ka pe mai ang. Lalpa khawpui thalaite khawvel, kan tunlai khawvel, mite ang khawvel hi Lalpa ka kalsan ang a, thlalera nangmah chauh nena inpawl turin ka nun hi ka serh hrang ang a, ka hlan ang. A man ka pe ang tiin Pathian hnenah thuthlukna ka siam a. Chu a man ka pekna ka inhawnna zela thlarau thilim chuan min luh chhuah a, min luh chilh zel a, ka thlarau chhandamna mai ni loin ka rilru leh ka taksa nen lam hian min thlak danglam a, Lalpa thlarau chuan tunah chuan mi danglamah min siam chho mek a ni. Nang drugs kawl vei kha Lalpa'n a thlak danglam thei che. Zu kawl vei kha Lalpa'n a thlak danglam thei che. Hun hmang leh nei tuna bawlhhlawh nei thin kha Lalpa'n a thlak danglam thei che. A chhandamna ropui a pek tawh che avangin i chhungah a thlarau chu a dahsak tawh che a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha thlarau thilin ka lo ti lungngai tawh ngai suh ang che. Kha thlarau thilin mei ka lo ti mit tawh ngai suh ang che. Lo inhawng rawh, lo inphal rawh, nangmah thlarau thil chu lo zalen se, nangmah lo ral la, Krista chu nangmah lo nung rawh se. A chhan chu ringtu te kan ni a, Isua chu vanah a lawm tawh avangin, Isua chhung awm thlarau chu kan chhungah min rawn pek tawh avangin keini hi he khawvelin Isua ang tak Isua hnung zuitute a hmuh theihna turin kan pawimawh a. Chutiang mi ni tur chuan nangmah thlarau thil awm kha lo zalen zel rawh se. Kan thusawi Lalpan kan za tan an min sawmsak rawh se. Pathian mah kunin tawngtai ang. Lalpa, he khawvel mite hian thianghlimna kawng an zawh a, thianghlim turin ṭan an la a, an inbual a. Lalpa, nasa takin tui tam tak kal tlang pawhin silfai an tum a. Nimahsela tui zawng zawngin kan sualna hi a tlengfai thei lo. Mahse in ti thianghlim thei lo te, min ti thianghlim tura Thlarau Thianghlim min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan thianghlim tak avanga Thlarau Thianghlim min pe a ni lo va, kan bawlhhlawh avangin min ti thianghlim turin Thlarau Thianghlim min pe a ni. Keimahni a Thlarau Thianghlim awm hi Lalpa a Kohhran mipuite zingah hian lo sa leh zel rawh se. Thlarau Thianghlim Isua chu lo chawimawi rawh. Keimahni Krista chu chawimawi ang che. Keimahni kan ral a, Krista chu keimahni lo nung zel rawh se. I fahrin te kan nih avangin nangmah ang zel turin Thlarau Thianghlim chuan min luh chhuah se, min luah khat zel rawh se. Kan zia chhia ral se, Krista zia chu keimahni a lo nung zel rawh se. Lalpa, mi bawlhhlawh ka ni, mi sual ka ni, Lalpa, min ngaidam rawh. Lalpa, keini ang mi bawlhhlawh te, rinna avanga chhandamna ropui min pek avangin kan fak a che. Lalpa, chu chhandamna ropui ka khawvel biakin a ka hun a tawp hunah pawh ka chhuan tura chu i mi chhandamna chauh hi a ni. Ka lawmna tur pawh vanah kan hming siak a nih avang chauh hi a ni. Lalpa chu chu ka thawh chhuah ni lo. Rinna avanga khawngaihna min chhandam avangin kan fak a che. Chu chhandamna chu lawmpui turin min tanpui la. Chu chhandamna avang chuan nangmah faka ban phar thei turin min tichak ang che. Chu chhandamna avang chuan faka lam chhuak ram turin min tanpui la. Ka aw leh ka neih zawng hi Lalpa i tana Chhandamna ka lei chhuah zawh loh min pek avangin lawmthu sawi nan theih tawp chhuah turin ka thinlungah Isua chu rawn chawi mawi zel ang che. Lalpa damlo hming heti zat hi an ziak. An natna zawk mai thlarauin nangin khawi ang che. Natna chakna leh thil tithilna zawng zawng chu tunah Isua Krista hmingin ti tawp lo ni rawh se. Natna phuartu thil tithilna chu Isua hmingin tunah hian lo reh vek rawh se. In natna zawng zawng chu Isua Krista hmingin lo dam rawh se. Lalpa Kristian te kan danglamna chu ringtu te kan ni. Chu rinna Min pek hlu tak mai chu lawm a, kan rinchhan Lal Isua Krista fak theih turin i kohhran ho min ti harh zel ang che. Lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil a che. Amen.